August ni 2023 tlai lama khan Parliament monsoon session nei meka Rajya Sabha Forest Conservation Amendment Bill 2023 pass ani veta Rajya Sabha voi thum ron phar chuana ani a voi ni sei man Lovin aliama avoi thum na chuan pass ani ta nge ni Union Minister of Forest and Environment Bhupender Yadafan aron puluta he bill hi pudlu ani ma in apulutu minister ina athu sei tu statement hi Parliament House room lu dona adu apiang tan lak thein paper in chop Chhuahsan ani a he hi amani te in kalu la chuak to a puluk de vakan chiar hian ramle nam himnan te development atan te trangkai na tam tak a ti khechungin kan state ta na huno local jail tu ra ta na kan ngai tu hian a pass tu ni velo hi a thajokin ka hria chuwang chuan he bill hi pass ani mai Parliament House hi ka Chhuahsan ani hemi ma hian opposition MP te chuan Manipur chungchang soi an phut awang le chairman in rem ati lo awangin Parliament House an Chhuahsan vek to a ruling MP te chau NDA MP te chau he bill i soi ho ani lai hian Parliament Rajya Sabha chunga om ani to a ka hria sio lo chuan Rajya Sabha MP te singa kei lo hi hemi do da tu mo du lo mo hi an ka hre lo pa ka hriat lo an lo mani chuan thu san ni se chu vain he bill pass ani la ya ve hi tru ka ti lo ba ka du lo ba ka Chhuahsan ani ka du lo chan bulpui ber chu forest hu nei na chu sak then na ani wang ani a ka ngai dan chuan keima mi wal ngai dan chuan Mizoram ina kan nei kan ro lu nei chu forest hi ni forest ai ro lu zo kan ramin kan nei hi tu din huna ka hetat lo ba chu wang chuan i development thil ani amo i ram ve hi na thil ani amo kan rama en thil po siam ani dona bun ani don chuan forest department phal na hi din la ngai zel se ti hi kan tlat wa ani tin minister jong takina aron pudlu na atalan zinga thil pathum i ngai tua non fo ngai ti kanai klata international border atanga kilometer is chuma defense infrastructure din ani don in forest phalna la ngai lo se hanti te tin railway emo sarkar enkol national highway emo rule i 0.1 hectare chin hi forest lan ni Lovin khami a railway le highway te ta ani lo se hanti te tin sipai kem siam na tu le infrastructure le sarkar thil poimo i national importance hanti hian apok zau ta defense care apok lo theya chutiang anga chuanin i hectare so chin forest phalna la ngai lo ni to se hantiang chi te kha i kan thu pas tu jinga atel awang khan hei chu i kan ram din mun ngai tu in apas na tel ve lo hi a tha ati in house ka Chhuahsan ani